Zotluangpuia ziak tu Mami Chawngthu. Arsi khi tam tiro au mam anui sen sena chang lem lo chuan asam uluk fashana khui koi chu ka tuai puata anui lai chu top muka lom lo mel takin min mela dar thlang ma ka din rei pui thin je sha ve thosia khati khani tuai chajia ati nau nawa kanui saka ka tuai kha to do ne malom ka naute makti mel takin min mel zoka a hre thiam lo ti ka ria kei po hian hriat thiam har ka ti ve tho kabula poi soi ngai lo mi patlei rol te hi ka mangai miawa ti tak zetin ani la in min mangai ve boxi uluk takin a mel chu ka ena zam mel takin min mel ve renga amit chu la son du big lo kanaute zanin hi kanin mu top na bernero se ka chol data irwal pui ngai zong la lim takin hun mangang che engwang mai ngai thren lovang kan ti kha awa fer lo ve amit tuetling pama ka thu soi chuan a thong hle ti ka ria thei se chuan heng thu hi ka soi du ngai lovang heng ti ka ma soi mai tur shelovin arsi petuar chu ka thlira ka thin lung hi na ni thutluk na siam na na hun ka man nem zia te kha zoi muang in a thowa ka bula chuan a thing thiropa ka then thei lo che ti ria nang poni thei big lo tum boi lo mayang mo amit tui chu far zoi zaya ka kut chu vuana nge takin min chela ka in chhir tir ngai lo wang che avoi khatna tan mi pa takin chu thu chu ka tiama che a thin lung zong zong in chu thu chu soi ti ka ria kei po hian chu chu ka du sin voi tam tak in then turin thutluk na ka siama ma se zomero kei po hian har sa ka ti si ka thian pa in an sikula zirtir tu kanin dai lo e mai lo in hlo ve ta che tiamin som na chu kan veng thenom lok ani wangin ka lo hre lem lo boka ka han thok ve lop lopa english medium thale lun tak ani wangin nau pangpon thanem hle high school lama chuan grammar kala a ka tuina berani wangin ka class la reng reng hi nau pangte hian an ningai lo chu chu kei poin nuam ka ti a min close se ka du a zaom lo khopero chuan ka du lo thung class 10 chuan selection exam an nei trep to a nau pangpo thei to ping ka zirpui ve a kan ina tanga hlalo te a hian pazi ka kan ti mai te fa pa Zotluangpuia po kan sikula chuan a kal ve a nau pang zak zum le tong tam lo takani wang hian kei point ka ngai na lutuk lo lekha ero zirna sa ti ka ria subject danga ti that viau line grammar ero thiam lo le a ma ni veng ten lo ni bok nen du sakna lo piang wata tuition hi ka pengai mi lova paji ka te min ngen na ero ka ti hlotlin sak ve ta nge a nau pang ne lom lo zet ne ka lo hriat thin tluangpuia po chu ngai na tom takani ti ka hre to a fiam thu in kanin kom ve ta bor bora karin phak bakin ka ngai na tawat reng ani metric exam lai chuan keipo exam ka nei ve do na wangin tluangpuia chu tuition ka pe to lova english an exam masak ber do na wangin an exam ma za na revision ka nei puya athiam ve le chuan ka ria ngai thatakin ka thla liama nau pang thiam thei tia soi tur ni lo ma se atumru na le taimak na wangin a hlotlingang ti hi ka ring tlat thin zan rei tak thleng ka exam tur ka bia dar som pani rik do na chuan ka phone rong khur der dera ka hong wata naktu ki exam na tura du sakna ka hlan chemis kanui haka Zotluangpuia mai chu englai nge ka phone a number lo save ka tiril ruwa a WhatsApp DP a po uang dewa kan pania kan thala ka mangat le ngal hey nau pangte nang hi min ngai zong nge o izir lai chia ngai sang che you too good luck kan ti ve ngal wata mak takin nuam ka ti veng veng nia are do ne mokati nuwa minon chang le shrama iwa se chuak har ve lol kanuye zakher mai karin ai dai na zak zum lu tuk lo ni hi katia atu ka exam tura ni sha rengin kham lo takin kamang thata kamu hil thei lok lo le ngal Zotluangpuia om dan chuan engti ne mo tak min dek ve riau
kei hi he naupang laka hian ka rilru ka pe tur ani lo ti chung zelin ka lo mu hil ve ta sia ya thakhat don exam awanga boy renga hun kan man nu chuan exam po kan lo zo ve don ta reng mai kan exam zo ni chuan kan department ho in chaw kan ei khoma kan hlim ve le a kan chungte kan hril sa wang chuan kan man mo lem lo hloma ti rang kan vora kan soi tui hlom boka ho kan tum chuan dar kwa lo pel der mai ki ma chuan min thla kan in kan thlen chuan ki ma chu leng lut turin ka soma atlai deuh to wangin lo lut koi lo chuan a ho tanga la gate ka lut chia chu Zotluangpuia chu kan varanda thim lai a chuan a lo thu renga ka phuzok nge tluangpui min ti hlau do na lom tinge pon ai om renga vo te reng nen ka ti bora abula chuan ka thunga la akut ka khoi chuan a vot kher mai idam lawanga sin hei ikut po hit vek I chungten an hau che em ni ka ti le a ka kut chu lak son ka tuma rang takin a lo chel vata tinge tu na chawi lo ho a exam zo vele ka lo khala I lo om lova choi khama poila om lova ka lo ngak che ni hi ati chuan ka khonga I reu hle mai in chunga chuan a hre chung chu ka hruai luta ka chungten lo mu don chia meilum chu ka on vata in thlak po ngai sak ta lem lo chuan meilum chu kan ai ta nga la an exam chungchang te ka zota ti chhelutuk chuan a in hrebik lova a chebera first chu ka be sei pui reng e a tong tam lo hle a ka thu sai then kha chu min lo tui ni vele zau thina a han nui deuh sak thin chu en ni na har ka ti dar so mari chuan a nui na lo phone a hre takina ho pheya keipo ka intifaya thomno te ka thlak fel nu chuan ka mua ka phone kan en chuan Zotluangpuia message pani lai lo om mana ka nui saka ka ngai che ti le eng tinge ka ti ta kang min tran pui ram ro ka chiar zo chu ka in ngai tu ave na sa le ka du ai thui kan kal to in ka ria he no pang hi keipon ka ngai na ti ka phau lo ma se kumruk lai kan in ka ra tla a eng ti kong mai na ni nen hian kan in nim nai tur ani lo kar khat zet chu chung ko thila thingtlang lama ka zina signal om lo wangin ka phone chuan tangkai na nei tam lo khop mai thian ngai na mi tak ka ni wangin ka thian te chu ka ngai to le a Zotluangpuia po ka ril ruwa om reng ma se ngai to lo chu ka tum lui ve ngar thung ma ni khuani lo chu om reng thei ni hek lo ka ho ve ta a ka ho jan chuan ka thian nu mam pui le ki man lo lenga eng mo soin kan phul luta rei tok fangan len nu chuan an ho ve ta ka phone battery charge po fula ka on ngal vata karin angei chuan message por on ringal chara zon big ka nei chiang alom ka zu mu vata midang message chiar kanin ka han hong vata min ngai zia thu deuh hlirani ka chiar liam puata ka ngai thar rio mai ka ti aril rumumal tak pu thei lovin hun ka mang chho ve renga Tluangpuia po aizol lama aputen result chhuah man cha thla a an om lo chi a karil ru lo lo thuk zia ka hretel tel thung zantin minon bia a zan khat chu ti hian ka tia kala kai rilu put dan hi thlak ro iu angin min enjok ro chu tha jok ang ti in ni chung min belowa zep thu om lo ka ngai em a ma se bia ke ro ka tum lo bur azan thumna chuan minon bele a inaule ibial pa fel takni chu kala du tho ni chung khan kai ngai to a ka u le ka bial nu chu ni mai ro au ma kanui haka he naw zet chu en anga ni lo mange ka ti a changlem lo chuan ka mu ta da ya metric result ta chuan Tluangpuia po distinction a pasa mizo subject ti lova chuan le tara mukim veka kalom kher mai achung te po ka chungan lom ve hle ani zana Tluangpuia chu lo kala pona kan thua anui sen renga aduam tak zet ka en reng lai chuan minon mil zoka kalo en ve renga wang chuan a hoison vata kanui za ka then min mu chuan lom lo mel deuin anera enge min present ve don atia engei dua
ka lo ti vata tlem chuan a huai mel ve ta deuh ka du chu min pe don mi ka thei lo tur chu min di lo sha maniang chu ka nui saka thoka la haka tinge kanin upat lei wanga mi min du lo omam fia kalin min mela ka hlau ang ngei zo na bokani kei ai no pangjok po in huai sen takin min du na tilang ngama ing wangin nge ka ngam lowang ka thin lung hi ka thunun reng thei bik lo to pang akut ka vuana tlongpui keinen kanin kop chuan har sana sang sang po kan la tok mai thesin ka ti a limhmel taka min melina lu bungata engpo lo thleng se ka thla ngai don lo che chuan in nga na tlak mi pa ni turin na sa takin lekha ka ziranga i du daning ka om zelang ati sapa lim takina ho pheita a ina thlen vele chuan message mi ron thon nga la ka bial nui ni ta e nun hi hlimom ka thla to ngai lowang che ka khisuka reitok takanin biak chhun zom ta a huna kal ve zela Zotluangpuia nen chuan kan hlim em thin high school no pangani to lova higher student ani to a tin science subject alak boka wangin zirna sa turing ka du sia kanin hauna berpo ni zebreng thei ni heklo reilo te a ka chungte le chungte chuan kanin karan reta wata ka chungte chuan min counseling rep phota avoi ni na tan ka papuya Zotluangpui pa thian pa ni bokin anina choya min som tumin min zille ngek boka karil ru kalo in siam lok vek to wangin atu te ma chu ka holo Zotluangpuia po chu chungte chuan keinen kanin kopa wangan lom lo ziale rei kanin kop ma in then turin an lo ti ve boka kiltina min do tu ten lo lang sup supa keini kanin mangai tel tel thung si kain ngai tua chang chuan kei po hian ka chungte soi hi dik ka ti thin mei chia te chu tar ma jok kan ni a Zotluangpuia hian tuna ril ruang hi pureng bik lo mai thei min yai hun te pola nei mai thei ma se chu chu kanin kar ti top na na tok ka ti si lo zan khat lek po in beloina om thei lo ani sia in then ringotila kei chuan na hle ma se ka tuar thei mayang ma se engtin nge Zotluangpuia hi ni ta ang zan khatalo leng chu ngui devin ka ria a chan ka zo chuan min chang lovin varanda thlang lama chuan a chuka aron chaule mai lo wangin ka chuk ve a kadara akut pani in min vuana engang point kanin kar hi boin nokma se ei chuan ka then don lo che bul kan tan don khan eng kim ka ngai to lok vek to thil lo thleng theite ka chungte ril ruput tur po ka ngai to sa vek chu wang chuan eng thu po soi se min then lawang ti min tiam ro atia akumzat ka ngai to in aril ru hi pui tling ka ti thin kata nai din thei chung chu ka kalsan lowang che ka naute min pom wong wonga ni e kei point ka ngai to lok ve kalom kan ma til thleng thei chu engkim huwa min ani hi bul ka tan puya ka phatsan turani lo ka tiril rumol mola akum khat na chu chung te kam khat tok reng chungin kan mang zo ve maya ka thian te tong kama tanga ka hriat danin Zotluangpuia hi ka kher bet tlat ni in a chung te chuan an lo soi ani ome in soi fia ka tum lova a tul na ka shehek lo class 12 ani ve to wangin ani po le khazira beingor thei hle a azir lai hi zirpui tlin wata chak zia soi fo thin a kha tokin kanin muzeu zewa azir lai aril ru zong zong pe se ka du wangin an exam nai phei chuan a phone ka kol sak hial thin kanin mu kha deuh to wangin a chung te chuan kanin kop to lo emon ti nge nge tin board exam nai china phei chuan hostela oma ngai view maila mahuna tan zelani wangin ka tuar ve tranga kaphak ang tok tokin keipo ka in chiar ve a na nei ngei ka du wangin lekha ka in chiar ve na sa lunglen le khwar pozia om ve deuh thin high school kang kalai ka thian kom ngei deuh mai sang te a SDO ni to nge a kan khuwa chol mangina ron zina thian ho kan hanin khom le chu nuam kan ti tlang hle hun local tam to ma se in thian that na hi chu engtika ma re theilo sang te chu omreng the ni lo wangin a ho ve ta mi ron be ve ta fowa ka thiam lo min shila
englai po khatan in pe em thin in zui na save thin tak kan lo ni wang khan thian ho apo kan in ngai na bik hle ni mi tam jok khan kan in ngai zong e mon tia mi pon chai na sa thei hle ma se chu tiang ril ru chu ka pungai lova ani poina put ka ring lo zan khat chu minon phone rei tak kan in biak nu chuan mam kom dana hian i man thiam du lo nge i shelo tak tak aron ti hlola angai na ka shelo hle mai sangte i soyom zia ka shemye lo ania min ngai ven ve tok lo ni chu anui haka mana tang khan ka ril ru hi la pa ngai reng i siem hai sul kang kalai tang tok khan ka soingam ngai lo na ka nei huna chau ngai zong ka nei ang ka ti thin kha khati lai tang khan nang hi ka du che ni atia makati in soitur ka shelo kher mai mi fel takania ka thian thatak po ni nge elom ma se chu tiang zong in ala ka ril ru ka pungai lo she hle maila ka chanchin chu hriat ve tha zo ka karina wang chuan Zotluangpuia ne na kan chanchin zong zong chu ka hril ta veka angoi renga atopa chuan i hmanga em chu pa chu atia o hmangai tak zetani ka tia kan ngoi dun wang wanga soitur ka hreto box si lo ani la ngoi reng si she om ka ti man hle a atopa chuan ka tlai hret nin ka hria poi ka ti ma se i hmangai taki tong chu ka lom pui lu tuk che tuna mai chuan ril rudang ka pu thei don lova engemaw wangai lo in then ani point ka lo ngak reng che atia lung che o ang lek lek in ka hria thil dang ka soile ma chuan a ofa thil tam tak ngai tu azuin chu zan chu kamutam lo kher mai atu ka po chuan ka ril ruwa om renga sangte chu mi fel takania nei po ni la ka ti sual lowang ti ka hre chiang ma se ka hmangai chu Zotluangpuia chawani kale khabu chiar lai ka lo muthil sana kadara minon soi dot tu anom wangin ka meng zoka ka har chiang kher mai kabula chuan Tluangpuia chu lo ding rana adan pa ngai na lo nui le ver vera an exam zo ni thei ngil thaka ka om chu ka in thiam chia lo kabula chuan lo thua kanin pom wong wonga ka ngai lu tuk che kamit tuya lo tla soka kei point ka ngai che lom hei ka lo kal ngal wathi atia soitur nga viawe ti lo chuan soitur ber po ka shelo kabula thu hi ka ngai e matinani ka chung te po an lo ho tana chutia Tluangpuia nen min mule chu an lom wak lo ti ka hria ma se ka haider lui thlata a ho nuwa ka pa thu soitur thlengin ka hrevek ma se poi ka ti lo choi dona chuan a ho ve ta a phone ka kol po chu ka pekir ngala ka phone po rim le don mange karin angei chuan choi line ka pa chuan kanin then to emoti laya chutia kan lain kop chu alom lo zia soya zi ka te hian an pom don lo che chiang takin inu nen chu chu kan hria itana thatur ani hi kan soi ati chuan ka ril ru na ve zoka ma se ka chang lo ka thin lung hi ka zui zel phot turani ni khat chu dora thil lein ka chuaka ka holam chuan Tluangpuia le nu chu min tok zong in anong kala han lu koi mai na turin a om si lova hupur takin kaning kalpela Tluangpuia chuan min melpon ka shelo chu chuan mirun kher mai min be turing ka bei sei lova ma se min mulo der mak kha na ka ti ve hle zana chuan min biak tumin minong kol renga kala du bik lova message min thona ka chang du box si lo atopa chuan ka local don ati tange nge a local le tak tak ka hlo wangin message chu ka chang ta rama minong kol ngala ka thinrim chan ka soi chuan anui haka nangban nuam lo ti ka hlo wang ani kha kei chuan biak che kha ka chak lu tuk tlat ma se anu khan huat mel dewa mel che ka du hlei nem ati chuan ka thinrim po re le ngal maya nau pang jok le dom ngai jok angin lang ma se kong tam taka ka tluk lo em em a ka thin chiat zia hre chianga min hre thiam em em thin akha tok hian sangte an minom beve renga tu poi chu sei lo ma se nuam lo ka tiril ru thei le ke yakara min lo beve du tu chu min be to lo tura han ti ngot anuam si lova han chan ve chang nei maila awai phei chuan ka chang ngai lo
Zotluangpuia hi mei chedu zong tak chi ni rewa betu le ngai zong tu ponga ka hriat pui lo chu atam lovin ka ring tu ma belet ngai lova be sei omin tu laka ma om ngai lo bok chu wang chuan kei po hian a hriat lo biak nei ka du ngai lo sangte chungchang ro eng ma ka hril lowa a chan po ka shabik lo thik ngai lo tura ka lo ruat lutuk wang po ni ma na ni khat chu ka thian nu mam pui te na kan lenga kan chungte wangin in hmu renga lo har sa ve bok si mam pui te in hi kan in hmu na hmun ani deuh ber to a ka phone chu khoya engma thil poya om vak pon ka hrelo mam pui thom no thar nei ho chu ka en kwal vel mai maya voile khata tlongpui chu mela dur khupa min mel runa nuam lo ka ti kher mai alu thing nar nara koi theilo atia ka phone chu lak ka han tuma ka kutalo paya engting nge tiang hian ni ti theya engkim kan in rilton thina ni lom ni ka hre chuake ni jana sangte an message min lo thona min nga reng tur thu le min mangai tak zet thu vel ni tain ka hria ka mut chhuah to lu tu ka wangin chiang kuangin ka hre to lowa ka delete lo ani chiang mai soi tur ka hrelo ka thun no ka hemi chungchang a hian enge soi turi nei tlongpui ka ti pal hril che ka tum engti ka min hril ngei tuma min lo tong khala o engwang nge tir khan ka lo hril mai lo boina om lo mai tur ka ngoi renga wang chuan a thina rim zual sawa midang i lo be char arukin tu ma ka be ve ngai lo kanin kara thuru ko om ngai lo emo ka tia engtin ngei theizok ka du lu tuk che wang hian em ni heti om thinrim tak taka thinrim voi khatna ni a shom ka ti tak zet tlongpui min ngai dam ro ka ti palani a thleng non to lowang ka ti topa soitur dang po ka hrelo ka phone chu ka kuta me bela kaltumina in hera min ngai dam theilo mi ka o chu ri changa min chang don to lo mo ka ti nuwa muang chang in ron in hera ka ngai to photang atia a chuak ngal wanga ka thun hoka hetiang tak hian thila thlengang ti ka lo ngai to phak ngai lo aril runat mel taka tlongpuia min mel kha ka mitthla cham renga biak tu min voi tam taka number ka met chuaka ka ngam lo ka da le thin ani la re maksi kar khat zet kanin be to lo ka ngai lu tuk chu ka puak ke lo chau to ni Sunday zana ni a ka chungta chu ning khom veka ke ma in TV ka ena kong khar ki kri ka hriat chuan pe lo zetin ka wa honga tlongpuia lo ni reng mai a mel te chu por fapa amutlem ve le ni ka ring ngoi rengin a lo luta sitting room lama kanin zui pheya soi mai tur kan hrelo atopa chuan ama jok tong ma sa tanga khatia thinrim vak kha ka tumpo ni chuang lo ka thiam lo ani he pa tak hi chu atlom jok ni hi hre ngai lo he hi ni na dik tak chu ni ka in thiam lo zual sawa tlongpui i thiam lo om hlei nem ke po ni la kha aina sa khan ka thinrimang poi ka ti tak zet ka thian tha tak ania khatianga ka chungaril ru pu kha han soi chu mai kha ka hre ve dewa ril che chu ka tum reng thaw lom ka tia ka bula chuan ron in sona ka kuta vuana itel lawa kar khatman ka zira ka lo chamani e anui saka ka zo tlongpuia kha ka nei le ta voi khatal message min lo thon ve te chu ka ring ve vio ania ka phone hi ka en thlon ngun si lung oi lo ni me si lo hian a tia ka chak zia le ka ngam lo thu ka soi chuan anu ye za le var le a atu ka in mule ngei tura in tiam chungina hota a ka thli renga kong khoe thlen chuan a lo hoi le ta kut zai zirin phone chu benga da a phone a khoi neu newa angai na hre lo dewa ka nga lai chuan ka phone a lo ria ka hong wata ka mangai che ama ka en wata min lo bai lo lawa akal liam ta ka ngai kher mai a che zia engkim hi ka du dan vekani thiang lim takin kaning kopa har sana neu hi chu tok ve reng ang kan ni ma se kan pani kan ni chuan paltlang har salo boina pakhatero kan nei tlongpuia hi apas chuan om hranangai ngei dona he tiang huna hian
puitling zok ni hi harsa ka ti thin hun chel din lo na chu an result lo chuaka distinction a passin entrance exam a peve a RIMS imfala MBBS zir turin a inziak tling ve ta a kalom pui rualin kangai don hle ani kan ma hun kan ta na thatur vek ani si akal ma zan chuan kan kota kan thua om shan chu ka hu phurani ti kan boruak chuan a tilang chiang hle ngoi rengin kan in kwa hle a soi tur ka nga te lul nen soi chhuah chu har sa ka ti ka shoka min no tlata ka mit tui chu tla lo turin ka dang shama dar so maria ni e zingdar kori khuna chuan kanin hlat to do ne ma kanin thlalel ve ni a o thian kar kara nang hlata om reng chu harsa ka wati don tak khoi muna po mila itan karin om rengang nang po rin om takin lo om la kan tan kan ma hun tan tu na kan she om na hi ngai si a chol data ka ngai don lutuk che kan mit tu etla a ni e he hun hi lo thleng don ti hre mai la a hun lo thlen meu chuan in su ma har sa ni ai te jena englain nge lo siam tir ti po ka shelo zungbun pani ron phora kan hing bul ve ve chu lo chut tira ka kutla in ka kut zung uwa min bun tira ani po chu ka bun tir ve a hei hi tuna chon ka thei to ka nia nakina lo ka nei huna moi deuh kala leidon chenia i lo phel chuan i chak lowang lo phel mi long che hrem atia kan han nui le ri a atu ka tho ma te ngai wangin inkham lo tak chungina hota ni atu ka po ka thlangam don si lo karil ru chu na ve ngoi an in lan theina tang chuan ka thlira an motoran chuang lai chu ka thlir renga min ron kola ka omna ka soi chuan alo hoi wata ka lo bai ya amit tui chu hru zawa nui ro katia har sati takina nui lui saka an kalliam ta kanun hi ruak ngal ngoi in ka hria thlathum la ya liam vele to a nitin kan hun man dan te in hrilin kan lung le na te kan in hril ton thin heti lai hian sang te chun ron transfera kan inaron chuang kai jing hle a tluangpuia po engkim ka hrila tin thian tha ten lo ni boka wangin atan po han thik wak ngai na om bik lo ma se chang hi chuna thik ve lek hian ka hre thin a om lo lem lo e kei po chu sang te office a emaring ka thok ve lawa boy tak taka hun kan man tum te lo oma hun po kal ve duak in ka hriat pha thin kong le lama ero tluangpuia chu lom wak lova written le interview te ma chon maila sang te chuan in rol na ne yarina wang chuan angai dana ni wak lovin ka hria kanin kara engma om lova ngai thataka om turin ka ti thin huna local ve zela tluangpuia po thlakhat chung chola neya kan lom dun kher mai alo thlenjan chuan lo chhuah tum ve hle a ma se anu chuan a phal lo bur kan thina rim dun hle a ti ngai na nga om si lova kanin betlai war deuh zak atu ka office a lo kala kan boilem lo wangin poipo ka ti hran lo kan pute meeting in an zin veka chon ma deuh taka kan hodia ka tluangpuia chuan an motor rong keng chuaka mampui te in lam kan pan ngala kan thlen hnu loka tluangpuia chu anui na ron phone a chuk ma ai da in strict atumani mail kalom lo hle mai in thla run mail takin tluangpuia chu ka bula lo thua sheomi tm anu hi engtin nge ka ne theng le sheom ti mail takin min mela ka khongai lutuk ka kwa tluangpui ke chuan sheom ka ti mi lo ania o kan tura lom heng te chu ka ti a mampui chuan choi turin min som na saboka ei ka tuma tluangpuia ero apate ten choian soma wangina hota a zana chuan sang te le zualan lo kala tluangpuian min lo bia a alo len thei lo thu min hrila sang te le zualan lo kala ka ti a thani chu a tia phone da ya ka call back pana pick up du lo vel chu ka nuye za deuh hleka hetia han thik ve hian nuam ka ti riau ke tri pin hatlanga oma wang chuan tluangpuia nen chuan kan khala
biakin kan thleng trep ti in anu kan tok thuta ka phuna sal tuk chu ka thlok lo chau boya irwal pui na tlang tu manom lo ikal ve du kherani kha ati kherani chu Zotluangpuia chuan in thlashun hmel dewa ka lo ding chu ka kuta min kaya nu KTP te chu a in pe piang te tel na tura lom baka mami nen kan nia midang chu ka mamo lem lo atia kalmai kan tum chu nu chuan mai sen trewin ente ithil ti hi lo mem ka fa pa hian a voi khatnan min hnial ngam ve ni hi mai che fel takini makotia ka fa pa hian a thla du lo che ni poin nang man then mai ta che min han ti zui saka ka zak boxi thinrim boxi Zotluangpuia kut chu ka thla a kal ka tuma ani na phal lo min vuana mi kala nom neu neu to wangin mol pho ka hlau si Zotluangpuia chu tonga tuma ka lo khap thlata mol pho doni na in reve niang anu chu kal son ta Zotluangpuia chu za melin sheomati khop mai tinge min lo khap thlata kanu po ni se khatianga tong khum che kha ka du lo atia kan mol pho thui jok do na wang le anu ani wanga za tura ka ti chuan alungoi thei chuang lo mood off dewin na thlan na hmun chu kan thlenga mam pui te pon lo thleng to a kan hlim lo na te thei ngilin kan nui le ta bok boka reilo te mo kan ti chungin thlakhat lo ve le don reng mai nu zai Zotluangpuia nu pore ve wanga min pomta ka wanga ni ero ka ring lo nu fing takania engemaw tak ti chu tum le nge in ka ring paji ka ero pathanga nia ka chungchang hi tongkam khat po soi kala thelo Zotluangpuia po chuk le to a keipo thingtlanga te kan hna wanga jin fo nga ya kong le lama chuan a nuam phian mai sangte po mi fing takania katan thian tha takani chhun zom renga kanin hi in puya ne ya wangin a tam ve le Zotluangpuian minon biak hian sangte chungchang soi chuakin mi soidanin inin zuingun ti vel mai te ron thinrim pui ta fo maya engkim ka hrila a hre thiam hle thin kha nia mak po ka ti le ma se ka do sham shama mun chana om chuan thil hi a boi thlak thin ti ka hriat awangin ka thinrim du ngai lo zan khat minon bia ero ka thinarim ve kher mai kanuna du lo wang che hian run luinan keimin manga khata sangte nen hlim takin nom ti ka hria ti vel te na ron tia ka ngai dana ni em to big lo Zotluangpui tun tumi chuk chui mak ka ti ve khop mai thu thang mak tak tak hria a hril tu che hi soiro ka kalanga ka wazot ngal don ka ti ve a kar khat chung kanin belo a chung te min ti dan zong po ka tur to lai min ring lo chu na ka ti ve ni nileng in office a kan boya ban hun pa nga ya po kan bang man lo in ka thleng fel chi atia chuan nuzai chu thinri me min lo kala khong ka fa paom aron tiringota ka chung te pon om kim veka kan bang bo hlom le engtin nge ka hria tanga kar khat chung kanin be to lo ka ti chuan ka sama minong ke ka misual nu nang ne nin kop ma kha chuan fa pa fel le thoi ka nei thina sin hostel a po om lo tu ma na om na chin an shelo nang ma wang ve ka ni hi atia ka u chu in sum thei to big lo ka sama ke na chu phela nu zai kan naw hi adike fele kan ti hau lo ma se kan ina hi chon min za ve deu te atia kanu le ka pa chu ka khongai lutuk aril runat mel de vinan thu renga an kuna karil run tina kher mai kan chung ko ti dar tuini hi ithil ti che ti siam thale nge yang che ti paina chuaka kamit tui hi tla zoi zoya ka pa chu ka bula lo thua mamte kha tiang kha ni ti kan hriat wanga lom atira po kan hril che atia tong trai na huna man zo chuan cho yen siama ma se chak mel tu man kan pulo amingin tlem ka eya karuma kaluta Zotluangpuia chu khong e omang le phone ka tum chara phone a pick up thei si lo WhatsApp la sin ke enin kanin biak lo atang khana khoi mi a box si lo message chu ka nu chia ta thowa a kha to kin ka khol renga zana po na ka nga nen pakhat ma ka thok thei lo zan la ya ka na chu tho tumin ka in chop no kura ka phone chu ron ria ka en chuan Zotluangpuia lo ni a Zotluangpui khong ei om
ka mit tuya ron tlaringot min bedu to si lowa omngai na po ka shelo ka thian pai na ni na min hruaya min lo biak khun hi ka lo ngak renga sin ka ngai lu tuk che atia hostel lu turing ka tia min thene mo ka tia ka ril lunat zia chu naktu ga lo ho turin ticket po ka book vek to a te atia ka khongai nge mai thatakin ganin bezowa ani po hostel lu ta class po kal turina intiama kanin biak zo chuan thil tam taka ngai tu a nuzai hian a fapa hi hre chiang lo hlein ka hria a fapa ma khuwa po ngai tak tak lo kanin nei nge don ti po om lova hetia ka chunga ti vak hian a fapa ina tur zel ti po hre thiam lo akum khat na chu thatak ina zo ve a thathum chung cholan nei awangin apa ai ni tin sikula kal ve a zana chuan a ron leng nge thin khatia sangte anen kan chanchin lo hril vak tu ka zo chuan karin ang ngei na nu lo ni a makka ti vak lo sunday zana ni a inkhom kan tuma tluangpuia ero tlai atanga nom sam vak lo wangin amu a sangte le zualan minon soma kalkan tumlai tak chuan ka phone a ron ri a tluangpuia number lo ni a kan pick up chuan anu lo ni minan khum le done mo ko ti lai chuan karin lo dewin trap chung chuan mami boyadam do ina kam phur chho malaria pf an tia local ngal ro aron tia amang an mele mawang chuan thilom zia sang te ka shila keima maya ka kalchu phal lova ka in thlak sok soka sangte chuan a motor lo wala a chak theiang berin hospital kan panta amak khop mai thlan fi minin buala lo thon nain ka khata ni ber ka kut chu sangte na hum tlata engki ma thale vekang lau thong su ti in min ne mol mola kan han thlen chuan an lo tam to khop mai paji ka chuan min lo chhawn wata tluangpuia bula min hruaya nuzai chuan min hmu vele min lo kaya boya hei mami lo thlengania ishia em ingai thinem kha hei lo thlengania amit tuyet la zunga theile theilo hian a ron menga min hmu chuan anui saka kalome atia ka khongai lutuk chuka mit tuya far zoi izoi mai akut chukala a tu ma ka za thei to lo tluangpui idam le wat donania lungai mi su o katia a phun sep sepa a mui bula ka benka hando chuan kal san chei ka du lo sin ka thla ngai lovang che ka ti kha ila rengem ka thu tiam kha ka ti puitling thei don ta si lo amit tui chu tling pama ka shuwa chu tiang soi su ka ngai thla du lo I thale don alom ka lo tia nuzai chuan ka kut le tluangpuia kut chu vuana min ngai dam ru o boite inu hi ka thiam lo tak zetani atia alu buzawa min en le a anuya ka mangai che ati sapa atho ka buaya doctor ten local wata pona min chhuah tir veka minit som nuvel chuan beidong takin doctor lo kala kan chan thei ta lo ti chu kan hriat ani zui ngal o na ka wahan ti tak em adam lo ti ka hre chawa min kal san ani ngal mai si mule malpo ka nei lo ka trap char chara ka tra lo le ka om ka chuma ka oi thei thlot lo ani Zotluangpuia thi ti hi kala pom thei lo ani arwang bula ka om te chu ka hriai ruaya chiang taka hriat eng ma ka nei lo sang te le mam puin min zui chota nuzai la in min tra khum reng boxi awa she om tak em in chunga kaleng lova pona la kan sul nu hlir ka musi thi ve dai chu ka chak ber thin lai na thar le thin khongai moka di ve kha an soi pial ral fam kho pui tuala ri aruna re manti thlakhata tinni chuan thlana ka kala pangpar ka da a thlan chu ka ku angoi ngoya tluangpui iware reita ve ka local hi min chang ta che ka mit tuyet la zoi izoya he thlan kho har taka hian beidon na hi wa thu ni em ka kau khan min chang lovina om ngai lo sin tuna la re wang ta si
eng tia rei nge ka ompo ka shelo ka dara minon vuan tu chu ka ena nuzai lo ni ka bula chuan lo thuina trap kau kawa boyanen khan lim takin omula ka ti sin yoi lo em ul hakin anui saka ama vek chuan ikianga hlimzia le a hmangai tak tak cheti ka hria chhuah khan kan ina leng tura som che ka tuma ma sei paji ka te thian pa kha choi tura kan soma wangin mondei thlaya local tir che ka tumta ma se boya kha khatiang kha na om ta si in ngai dam ro atia ka khongai ve kher mai le khabu pakhat le photo album himin pe a kan hota a in ka thlen chuan nuzai thil min pek chu ka ena diary lo ni a ani tin hun man dan je na buwa po chuan ka minga tam hle mai a top lama chuan he thu hi lo zia ka kadam hun chung hi a rei lo po ni mai thaya ma se pial ra la po nang ne na in ton le hi ka duang au mam ka mangai em si che a ka van tra puina sa tak em albama po chuan kan pani kan thalak li ra da a thi ma tur hi alo in shelok ni mai in ka ria kalunga ti chetak mewani engtika ma ka mule to don lo henga hlim thla hi ka chantok chuni to si thian ngai na mi tak kani thin nen tu ma ka kom chak lova mam pui le sang te ro chuan min thla thlam ngai lo kata nan hlu tak zeta choka ei thailo ti ria in ei tu tha minong ken saka minei lui tir thin thi na wanga na te torna chu ka hre thiam tak mewa in hnem the ni lo ti thin ma se thian tha te hian min lo thlamon thei khop mai ti ka hre chuak boka engtika nge he ka torna hi zia omang ti chu hre phak lo mai la tuna chuan hetia ama ngai wanga tra hom thei hi kala du zo zanber hi hre om thin angai te bokin arsin lo pele uara min thlir pui thin tu tluangpuia om ve to si lo mit tuinen ka thlira ka hoi vela engkim mai hian ka lungan ti leng ve kani ber azirna kolei suwat loila karil ru hi dam devin ka ring tlata ka chungte point min hre thiam khop mai ka pa in paji ka bula lo soi chuan nuzai poina lo ti ve chia kal rual sela thang an tia engkim an lo ti fel vek maya poisa cheng khat po ka senan phal lova flight ticket engkim min lo ti ke veka zan khat chu an college atang call ka donga a classmate ten lo ni a ka ming hi lar thu le voi khatal min mun chak thu ten soya zin ka tum thu ka ril chuan min ral nge en tum thu te pon soya an fel ka ti khop mai friday a nuzai nen chuan imphal lampaning kan thlok chuak ta a airport a tlongpuia thian te pani in motorin minon lama nuzai nen chuan kan in sum theilova kan mit tui hi tla zoi mai ani a thian pachuan chu imfala om het sa lo ni a an ina min mi khola tume mawangin kan hnial tabik lo mi fel tak chung kwa an lo ni nge a tlongpuia hostel atanga chhuah pia nga ria na hmun lo ni kan in bual faya chote kan nei nu chuan nuzai te le chuan anu te chunin koma chuan in chunga min hruaya arum kan lu chuan ka lunga ron che thuta ka han trap ta homa ka thol hokin ka hria chuan ti hian a soya tlongpuia hi atong tam lo viau na i chan chin soi ro hi chuan a phur thei te sin in ti thiam lo hostel atanga chhuah po khan heta hian a oma ta so na thua sofa chu ko ka mi thala ka kenga en reng thin chuan mani khan he hi ka hai chuaka ka tra puina sa sin no ti in le kha min pe a tlongpuia thutna soya chuan ka thua le kha chu ka pot mara a chunga chuan enga tinge dam rei lo tura ka in ngai le thlat thin le kal san che ka du lo ka mangai che mam ka tap na sal tuk chu ka lo khong ani yang ka har le chuan min lo kil bial la ya tui votin min lo shuwa mi khol na hmuna chu te om chu za thlak ka ti ma se zo tlongpuia khana phuwa mol pho pui khopator hi a phu tak zetani atuga chuan ang kolei sa kan kala lim taka hun lo man thin na hmun chu ka fang koala ruk sen lo mit tui bianga lo luanga tlongpui zo tlongpui are tawang wang mai si